kumzabi som pakhat na hun laya Persia tuna Iran lo neta hi Islam tam tak omna niya. Chu Islam khovel chu mun ni adarin Sunni le Shiite Muslim ti in an minganin vua. An sa khoti dan le an rin dan ain an lo wanga sangan ni deuh berani. Sunni ho laka tanga helta Shiite ho chu Persia ram marlam tlang pakhat alamut antia chuan an oma. An minga Ismailis ti in anin vuani. Chu an tomna tlang chu a minga Eagle Nest ti in an shelar ber thina. He an omna mun hi mun oi tak metar zathum laya sang ni in an noya chuan korthuk tak taka omboka. Mel mate ta na bei har sa tak tur munani. He polte takte ya ashwai tu ber chu Hasan I Sabah mikhir tak mai ania. A hote chuan an zain a chunga an rin om em ema. An nun zong zong chu Hasana tan chuan an mangani. Hasana Ismailis te ho chu nek chepin an oma. An tlem tham em ema. Chuti lain an khingpui Sunni ho chu minwai thum chuang layan ni boksi. Hasana chuan a khingpui te ne thei tur chuan a thluaka manangai ani. Sipai anga abeyani chuan a ne don lo ti ain thrasia. Hasana chuan mitlem te manga ti thei tur thil angai tua chuangai ani. Atopa chuan ti dan tur reta. Arwa man anga thila kalani chuan a khingpui Sunni ho chu a ne thei don ani. Chu a thil ngai tua chu Sunni ho hruai tu lu ber tha chu ani. Persian ho in enkolna a lu ber Nizam al-Mulk chu Sunni ho chakna ber le an hruai tu ber ania. Hepa hi ama ringot po hian sarkar ang tlukin thila ti theya. Ani po hian Shiite ho hruai tu ber Hasama chu a target lian ber ani ve boka. Shiite ho chu ti chimi veka duani. Shiite ho tomna tlanga ve thung chuan Hazama chuan a polte chu nasa takina chera. Arwa man na chu ti puitlin nge ya tumani. Ama zui tu zinga arin om ber te chu a thlang chhuaka. Henga mi thlan chhuah te hi tlanga cheng thang mi bon ra tak tak te an nia. Hasama chuan in nai chila in bei dan chu azir tir bera. Mi thiam zok ten an soi dan chuan kut thoa in sual na na chu tunlai sipai ai po hian an thiam zok ni in an soya. An hun lai hian ral thuamala tam lo em ema. Chu wang chuan an ma ni le an ma ni chu ral thuamatan anin siam ta thin ani. Ma se zo na pakhat lo om chu an target ber thurnal tur chuan engtin nge an ti ang ti chu ni. Tur mangin shrai ta se an mel mate chuan tur tha na nein adam chuak thei boxia. Thal mang le ta se asa huat lai kap fu lawin adam chhuana chance ala nei thei boxia. An target chu athi ngei ti an chiang ngei turani. Chemte degar chu a thaber donin an ria. Nai taka an vi thei chuan athi le thi lo an chiang ngei thei donani. Ma se in beina chemte mang tur chuan chemte mang thiam fe ni angaya. Training po an uluk khop mai. Chetan lak tak tak ma chuan en thatu an tira. Chu en thatu chu Sunni leader headquarter a chuan omin Nizam chet dan engkim chu azir chianga. En thatu report na atang chuan Hasama chuan Nizam chaklo na chu a hreta. Nizam chaklo na ber chu asa khwa na chu ani. Nizam nei thei bera tur chuan mithiang hlim Sufi anti anga in siam chu angaya. Hasama chuan a target nei thei dan tur le a man ro man tur chu a hretoa. A tha dan tur tak chu angai tu alea. Chuta thabera a hriat chu a tha tura ril rulak pen chu ani. Tual that tura an tir chhuah chuan thil thlaupal angin alanganga. An target chuan a thil thlaupal ena a mitalak son vela chuan a vit to mai donani. Tual that tura an thlan chhuah chuan nasa takin a thil ti tur chu rehearsal aneya. Thakhat zet a training nu chuan a in peita. Tual that tu tur chuan veng tu te chu olsam tak chuan a paltlanga. Tuma in mithiang hlim chu an ring hlel ngai lo ani. Nizam al-Mulk quartera chuan eng thil dang lamma a thleng lova. Eng kim chu routine ang chuan a kal veka.
Nizam almuka chuan an na thaw tur chu a thok zawa anu puite hne na hun mang turin a quarter chu a chhuah san meka thimjinga chuan Ismailis tual thattu tur chuan alo ngak renga Nizam chu an zon na tura chuan a thu fel to a ma se mi thiang hlima mu chuan mal som na petur chuan adin tir ria thok le khata chuan tual thattu tur chuan Nizam almuka chu aron vit thuta Nizam almuka chu athi ani ta der mai hasa maril rulak pen na tektik chu a hlo tlingani Suni ho leader an that chu hasa male apol te tan chuan hlo tlin na ro puitak ania chuta tang chuan Ismailis ho chu tunlaya firfiak ang mai hian an chatran ta ni tual tha chu an thiam tial tiala an chet lak na chu azwal zel boka tunlaya thi chil pol kan ti ang mai hi an ni tran ta a an shoi tu pa ber hasama chuan apol te chu rui hlo chi sang sangin a hrai rui thin ni inan soya chung rui hlo jinga chuan bis chu alar pol ania chu wang chuan hasisin ti inan ko thina chu hasis tuna bis kan ti mang tu te ti na ni he hasisin hi tual tha mang soina na mangin assassin an lo ti ta a political killer soinan an mang zui ta ni hasa male apol te chu assassin hlo om tak an ron ni chhota a kumsom nga liam hnu chuan Syria marlama chuan Ismailis assassin te chuan om mun tharan khuara an polan than chho zela wang chuan kul te hialan nei ta a chung assassin hruai tu ber pakhat hasa ma thak tu chu Rashid Alden Sinon nani hepa po hi hruai tu khir tak mi fing chung chuang tho ania Sinon na hian mel malian tak tak pahni aneya chung chu Sunni ho bok le Christian Crusaders ram thiang hlim lak tum tu te chu an ni assassin hruai tu thar Sinon na po chuan a target masaber chu Sunni ho leader bok chu ania heti hun lai hian Saladin the Great chu Sunni ho hruai tu ni in hepa hi indo sipai ram lak tum tam tak lo hne to tu ania Ismailis assassin ho tan po mihlau om takani an hitli sa number 1 ni lai ania assassin ho chuan an chet dan tur chu an ruah man le tran ta a Saladina kem veng tu paltlang thei dan tur chu an ngai tua Saladina sipai anga in siam chu a thaberin an ngaya chuti lai chuan Saladina chu ramlak tuma kal chhuakani apuan ina chuan thlamuang takin a thua assassin ho chu anon chetran ta a ma se tun trum chu Saladina bodyguard te chu an paltlang zo talawani Sinon na chu kula chuan omin poiti na anei chuang lova rilru game khelin a mel ma chu tha atum ti talalan tira alom oma angai dai thungani Saladina chu rilruwa indo pui atum ta a chuti lai chuan Sunni hruai tu Saladina chuan atak sapum veng tur chuan pho chu nileng zan khwa chuan a hareng to a assassin ho chuan an thil tum an thul ngai lo ti a hriani anu kumhnia chuan Saladina chu aram lak tumna chuan ala om renga mase assassin ho chu apol te jinga chuan an lo om ve reng ti reng a hrelawani apol te mai po ni lo ama bodyguard jinga ngei po chuan assassin ho chu an lo om reng to a Saladina chuan be atok le ta a mase van nei thlak takin a pho hak chuan a chan him hlawa chu sipai huai san hruai tu chuan assassin ho be na zo zai chu atuar thei talawa assassin ho kul chu be atum ta a Saladina chu masia fa chuan in kulin assassin ho chu ti chimi vekatumani Sinona chuan thil omzia a hria a Saladina tha ringot chuan omzia anei don lo ti a hreta a Saladina chu lo that poni se apol te chuan Ismailis ho chu anti chimit vek thei don ani Sinona chuan rilru kem chu a khel le ta a Saladina kema chuan lut ruin thuziak le chemte chu a hnut chia fedain hotan thi na hi thil hlo omani lo ini na atang hian ka hne thawang che ti hi alo in ziaka Sinona ti thaina chu a hlo tlinga Saladina hne na chuan palai chu an tir thei ta a palai chu Saladina kema chuan lutin afala in bia ka duwa Saladina chuan a bodyguard pahnih ti lo midang zong chu a chhuah tir veka
palai chuan athuken chu midang tu ma hriat adu lo thu a hril le a aril ruwa chuan launa tu chu atum berani Saladina chuan a bodyguard te chu a fapa te angmaya arin thu ina changa palai chuan athu soitur chu a soi tranta a Saladina bodyguard te hnena chuan hepa hi thatru tita ila in thatangem ti ina zota a bodyguard te chuan manrua chu phorin Saladina chu an tin tamaya Saladina chuan amirin ber a bodyguard te chu assassin an ni ti a hreta palai chu tongchhun zomin imirin ber te po kan lam tang an ni chuan ipol te a hian mi engza chi ange kan lam tang ti i hrelovang ati zuya sinona ro manna chu a hlotling le ta Saladina chu in hnu kirin Ismailis ho chu an him le ta ni an buaina ber Saladina chuan chet a tho ngam talova mase buaina pakhat an la nei marlam long cholna taira chuan Christian ramlak tumte chu an la in kulani taira rorel tu hi mi lainat na nei lo tak baron konrata ani konrata hian assassin ho chu melma a alo siam reng to a assassin ho long chu abeya achunga chuang te chu an vai chuan a man vekani sinona chuan chung mi te chu chhuah turin angena konrata chuan voi ni ngota hniala mase konratan a hriat lo chu sinona hnial a hlau om zia chu ani konrata chu an target ni in an beizui ta a konrata chuan an voi khat beina chuan anuna chan ta der mai sinona chuan an tha dan kim changle anin enkol dan chu a soi chuak du lova assassin hmasa berte nun dan chu thuruk ni in thon thua a chang chho ta ani kum khata vei nu chuan sinona chu athia mase assassin ho chuan persia chu an tuama Ismaili ho rin na chu adam kho chhuah pha ta ani ole khati zong kha tun trumatan chuan ni le phot mai chela thir tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu donia